ole hei zai thiam lo chu khan ni sela kumeng zan nge studio kan lu to lo ni ve khanglang ana tuna hian RK studio a kan kal chin do ni hei RK recording studio chu kan thlenga he tila hian thu tu pa hi mo hello ve in du ve ô mem hay puar ke chu lo oma lo lai ve le ni ko na lama hian shroi te hi la ron thleng lawa ron kal me kan ni mo kan lo in belo ni chu a lut khat to le mai ka lai rum rum mai lam kai ma hi le soi tong khan studio lu lo nei rei to khop mai puar ke po min hai tre pa mani han pakhat kan record ta hei lo khoi china kan o te hi engrong nge put thi te po kan khe to lo wa engrong nge puta eng tin nge oma eng tiet nge nia sekem lianem chu ti ang vel te po chu enge chan chin kan khe to lo hrim hrim a ti chuan kan ngai thave chin chu rik ve re chu Hemi lai hi an thian pa bo ral ta riu ben lar hroi tluang le zoi zai rem mo ya pual ani lung len tha khop mai hei ala ma dewa mi hi la ron kal lo na ke nan rot khat le truk do na ni ai nei tu pa si ta ngan chua bo yam long chu mo chuan tu na la kha YouTube pa upload ani do ni zain fe la hang kan ti man kan ringa